Tuna ka thil chhiar tur hi dawt phuahchawp mai mai a ni lo va, mimalina an thil tawn, a tak taka an thil tawn a chhiar dawn a ni a. An hming khua leh veng erawh chu tihlan a rem dawn lo a ni. A kum a ni leh thla ka chiang tawh chiah lo va, bazar-ah chawhmeh leh eng ilo zuarin ka thu ve thin a. Kan bazar hi khua atang hian hla ve tak mai ke a kal phei chuan hla tak a ni a. Tin, bazar thlang lam hi ramhnuai vek a ni bawk a. Ram vak mite leh thangkam te englai pawh hian an awm ve reng thin a ni. Nikhat chu bazar-a kan thut lai hian kan khua a thangkam thin hian sakhi a awk hlauh mai a. A sakhi awh chu a la thih loh avangin vawhlum turin thangkamtute chu an rawn kal a. Tichuan, an kal liam hnu rei vak lovah chuan hmeichhe mang ang leh hlauthawng taka au ri kan hre ta thut mai a. Chu hmeichhia mang ang taka au chuan min pui ru tih te, min chhan ru tih te in a rawn au a. Min ti tla bar chiang hle mai mak pawh kan ti em em a ni. Chutih lai tak chuan dak phur motor hi a lo tlan ve mek bawk a. Tin kawng dungah chuan sava veh te pawh an awm bawk a. An ni pawh chuan hmeichhe au thawm chu lo hre ve bawkin an rawn tlan let vat a. Chung lai velah chuan motor accident te an awm aniang tiin kan dap kual vel a. Hnu hma thar lam awm deuh te ka han zawng kual a, mahse chutiang motor accident awm reng reng kan hmu miah lo a ni. A hnu deuhah chuan sakhi awktute chu lo chhuak chhovin an vuak hlum hun te zawtin an vuak hlum hun lai leh kha hmeichhe au thawm kan hriat hun kha a lo inang chiah mai bawk a. Anni pawh chuan mak an ti em em a, sakhi an vuak hlum lai khan thawm engmah anni erawh chuan an hre lo thung a ni. Ka rawn chhunzawm leh thuai ang.